E ka pui dam em? E dam e, dam zawk em? Aw hei, dam e. Tunah Nge ni hei ta kum pui chuan nge? Aw hetah Bualpui vi atangin maw? E aw. Ka thingtlang pa dairy in channel atangin hei e i tawn hriat te hei kan lo hre thin a. Hriat a va chak awm ve tlangval lai i vah theih lai chanchin vel. Tawn hriat han ngaihnawm tham em em pawh ka nei vak lo, mi hian an han ti ve liam liam thin a eng eng emaw hi. Thei chhuah tur meuh ah hi chuan mipui te hian zah awm deuh ang a te hi ka tia. E khai. Thin khawp mai. E inthlahrun awm lo ve. Ani chuan ani sa hi i eng vel nge ti tawh mai eng nge i kah tam ber niang. Ka hre mai lo khawp mai a, hei kan saka sakah ve dan hi a tir atang khan tun ang hian a hlu ang tihna chang hriatna pawh ka nei lo hrim hrim a. Aw aw. Chuan naupangina a lu an han tar min a, a lu an lo khawl atang ten an han chhiat let a, tlangpui te an hria ni ngai a. Aw. Ni ve thung kha chu tar box mai si lo. Aw. Kan han tia tin chu bakah ka han tar te pawh kha a kan indil kan indil a sazuk lu kan indil hreh lo va sazal zawng lu te pawh kha Aizawl ah museum lamah te khan a kal ve reng a tin chu bakah Khalai te harsa em em mai tak a chu hei in te kan han hriat a kawmchhakah te kan vawm khawm a ui ten a lo pu a tin a hlui te pawh a lo chhuah khatiang a kan han seng khawm leh hnuah khan khami hnu lama kan seng khawm a kha maw hello aw ka hre thei e ka hre thei e Aw. Hetia kan han senkhawm leh hnuah khan kan han dah kai leh kan han chhiar a, zathum bawr vel chu a lo la tling a. Eee khai. Kha ka thil zat ve pawh tling tawh lo in min tihsak zawk a maw keimahni ha. Eee khai a va pui dawn A thin tlang kha kan hre piah thei tawh lo hrim hrim a, tin kum sawmhnih kum sawmthum hawl vel ami daih tawh te an lo nia. Aw aw. Kha chulaiah chuan tuna Nangmah nina mi an phawl a nin duhna kawng atana pawi ta em em a chu. Aw. Ziak a lo chhinchhuah tur ni awm tak a kha. Aw. Kan lo ti si lo, kan sawi leh duh sia hi a vana pa te thawnthu ta deuh atin a nih hi. Aw. Ka ti a. Chu chu kan rin zawm ta mai mai tunah hian thalai kha a awm ang a mi zawh takah chuan Helaiah Phura kawnga a uat a, lungphuna an ziak leh an tum dana an rawn dah chhuah hi chuan zaruk chung lam tih kha a ni tawp mai a ni. Kha kha chu tun ngei turah chuan an ngai vek chu ni chuan ka hria. Tuna lam pawh a ni lo aw. Chuan eng nge sahrang lampang ang chi ang te kah te i nei em? A nei ve ti ila a ani ve mai ang chuan sahrang an tian hei savawm te sakei te hi nia ngau chang te maw a mihring chawm thei chi deuh ho a hi an ni mai turah kan ngai a heng te pawh hi kan ti ve nawk nawk tih chu ve zel a ka hmuh hmuh hi ni mai a kei chu ka hmuh hmuh kha ni mai chuan enge i saka ang chi ah enge beih hau tak ang chi leh emaw hlauhawm ang chi vel kha tawn i nei nual kha kan ring deuh a kha kha a ngaihthlak thei ang em nia a ngaihthlak thei e ka Mite hi ka ti tam lo hrim hrim a, heng te hi chu ti mai ang. Mite anga an chhuan vawr chi anga a hawisan mang em tih tur ang pawh hi ka ka luh chilh lem viau tur an sawi tur hi ngaihnawm tur ka hre vak lo hei nghal chang te chu le sawmhnih sawmthum te an lo tel chak ah chuan kha chuanin Thlamuan ngawt theih kha a ni lo, a ni fai vek lo hrim hrim tih kha chu a chiang mai a. Te pawh lo nia, sadang te pawh ni tho ang a. Khan mar chu ngaihnawm taka an sawi tur hi miten an tuar an hawi em mai a, ka hre lo a. Hetia an tah diam han beih te hi chu. Kan bei ve alawm, beih chu teh meuh a. Umm. Chu chu ngaihthlak a va chak awm ve in beih dan chanchin vel chu maw? Aw a a mal chuan hmun hnih khat te chuan sawi ve dawn ila a va dik tho mai awm ve chu tih. Aw awle awle. An nalh tang bik ah khan. Aw. Aw 78 leh pariat kum vel bawr lai kha ngalchang hi chu ka chhaih tam deuh lai a nia vena. Umm. Tah khan ka hliam ve a, ui nen kan ram vak a, thingse hling hmunah hnai te a ka hmuh ka kah dawn laiin ka uina rawn ka bul atangin ka uina'n vau pek khanin rawn hmu thut kha ka ui kha rawn bei thla kha inchilh khan ka kap thut mai te khan mumal pawh nei mang lo khan. Aw. Nia, min ka awm hun sawn lo la chu mi mi la lawp ang. Umm lo awm. Ai te kha nia. Aw aw. Mahse ka awm hun ta sawn kha a tlan tlang ta kan han um zui leh a, chumi kan um zui leh chu lo fim hnih awm vel a niang chu maw tih velah khan chuan a lo khawh leh a, kha kha chu ui a tel avang khan ka thu nghal mai zel a. Chuan ka silai hman kha inti an tih ang thun chawp chut chut ngai kha a nia. A nia. Silai kawr ruak khan ka um ta ringawt mai tikhan ui a tlan duh Hauh chiah vang khan ka um ta char char chuan an lo inbauh ta mual te kawn rek ah hian. Chu chu ka zuk thlen hlim dawn hnai atang khan a sanghal kha thawm a nei si lo a. Kan bawk leh eng emaw ka hre lem si lo a. Chuan ka silai pawh ka la thun chuang lo chu chuan ka zuk bih Saruak deuh khan ka zuk bi a ni. Saruak ti mai la, ka silai kha rin tlak a ni lo, chu mu thawn lo a nih avang khan tanpui mai ka nia. Tah khan thawk leh khatah khan rawn chho thut mai a. Ka ui nena awm dun deuh kha kan nia. Ui deuh kha ding lamah a per a, ke vei lamah ka per a, kan inkarah khan a rawn ding pir vuh mai a. Mahse kei aiin ui kha haw zawk. Ui lamah khan a her zui ta maw tikhan. A bawpah pawh man dawn a, ka la man pha reng ang khang te kha chuan vawk ang ni se hlau miah lo la chu ka inhnaih lutuk tih ngaih nawm tawh lo. Chutiang khawp chu a ni. Chuan Kan han bei leh ta nak nak a, a ti a nih chuan silai te an tih that leh ngai ve ta ni hi ka tia ka han inthun leh ang nawk nawk a, kan han hlen ve leh ta mai ang maw tih chuan ka kap hlum ve leh mai a khalaiah khan a hliam pawh ka hliam lem lo kha kha chuan a hlauhawm ve hrim hrim a keini ang zawh i zet tan chuan tih thil kha a ni mai. E a dawn zet thlak loh i chet dan a huaisen em mai chutiang a han chhui ngam mai ang chi ang hi maw a huaisen thlak em mai. Sanghal hliam hliam vel hi chu an chhui dan hmang hian a hlauhawm duh riau mai zel a maw. E ngawi teh mihring tan chuan e tih mai mai a ni lo. Tun hnu hian ka hlau tawlh tawlh zawk a nih hi kei phei chuna hun laiah kha chuan inrin tawk mai kan lo nei ve a. Mahni silaiah duh tawk kan thun a, kapa thir leh mei kan hum pawlh kan intia maw? Tin chu bakah cake kham phei ka nei ve tih ka inhria. Bak khanin mahni inrin tawkna nen khan va kah tur duh hrim hrimna thinlung te kha awm ve a ni mai a. Tun hnu chak tawh loh hnu ralmuan ngaihtuah phei chuan Pathian hi min lo va veng nasa em ve aw ka ti thin. Khatiang ang khan vawi khat chu maw? Hmun hnaih tang pik khan sawi leh ang a, ka chhungte bulah chuan ka sawi duh vak lo mahse tun chuan hre tawh tho a. Ni sarih kum khan khuchah tlang zawng hian kan inkarah Bualpui tlang pawl ang rengah khuan lo kan nei duai mai a. September thla ah Shillong bukban kha hmin tawh a, lo veng a riah ngai e an tia ka chhung ten a ka zuk riak tawh mai ka tia ka zuk lut a, chumi ah chuan khawvar dawnah hian Thlam kawtah bal a rawn ei kha. Ka ta kekawr te chauh nen hian kawng kham zawng hian hnai te mai ah hian kawng a kham a lu lam kha hnim karah bal a ei a min hmu hek lo. Hnai zet mai ah khan ka zuk kap a ni. Hnai te tak tak a. A bawk nghal tawp mai a, a che leh vak lo, a lawmawm a, thi fel tura ka ngai ka kahna te a fuh hnai bawk a. Chuan a lawmawm em a ka tia tawngtai hi ka ching khawp a, Pathian malsawmna a nih hi ka hria. A sa hrim hrim hi Pathian malsawmna min pek a ka ngai nghet tlat a kei chuan. Kan tawngtai ta lo ang aw Lalpa a va lawmawm em hei le kan ti kha a ri hrul a A inkhawng ta tut tut mai, ka va ming dik dik a, a tawngtai ka va ming kha a rawn harh leh ti tih deuh kha a mumal hre si lo kha la hmui khak khak kha a ti ta suk suk mai sia. E khai ke ta chu a tawng an tawngtai zui leh na chi chi sang zui tawh la. Lalpa ngawr kan bei leh phawt ang tih kha ni mai. Lehlam chu mi chung chuan ka zak chu ka sawi tha duh vak lo tuk tuk lai. Tlem a tlem a. Pastor pawh ni se la e, khatah kha chuan an tawngtai bik biau ang aw ka ti. Tlem tlem. Thiam pawh ni se la, tui tak chuan an mai mi thin tawh chu ka ring lo a ni, a hlauhawm tel tlat bawk sia. A hlauhawm bak a, tlan bo leh kha hlauhawm bawk sia. Chuan Tiang chu ti nawk nawk a nih chu. Aw tlem a tlem a, te sual lo chauh a ni maw lo. Nia, ka van nei hrim hrim tiang ah pawh hian. Chuan a rawn bei chhunzawm lo che tihna a ni maw chuan. Aw chu kan kan khatia kan tih tawh a kha chuan ka silai te ka thun leh a chet leh mai angai tih kha a lang reng a. Tin a harh loh dan kha maw. Ni khawhre ang reng deuh si, aa deuh si. Chutiang anga a hmai khak khak a kha hua ni mai. Pawp pawp mai ni tikhan bal pawh ni se, buh pawh ni se, a hmui khak a piang kha ni mai a. Han tlan pawn viau phei chu khati mai kha chuan a la tum chuang pawh niin ka hre lo. A aa deuh ruai a ni. A thi tur deuh engmaw chalchang En lo deuh te pawh ni maithei ni tiraw? Nia, ni ve deuh tho mai thei e, ka va hriatpui tawh lo, ka kap leh lawm ta chu ka tho a. A ni. Chuan enge savawm hliam tih ang chi te hi inchhui ve thin em hetiang lampang hi? Chhui ve thin e. Thiam te pawh hian min sawm tawng thu che lo ni se la chapona lam ni loin vawm thlak hliamah te sa hliamah hi chuan ngawi aw min pun lo hi an tam vakin ka ring lo ka rin dan mai mai chuan. Chu mi chan chu hriat a va chak awm ve. Kan ti ve zeuh zeuh a mahse chutiang anga a hlauhawm taka han tih em em ka nei vak lo keimah kah zawk taka kha. Riat leh pahnih nge aw ka chiang tawh lo a ni kha kha ka chiang tawh lo chu chu thang thang kam kan nia thang kha kam a keimahin savawm thang deuh leh sadang thang te pawh ni ang chu ka theu a maw chumi ka theu chu ka zuk en kha Savawm a lo awk a ni. Savawm a lo awk a, kha kha a hling nghet tih ka hre chiang a, tin a la awk hlim lam deuh a nia. A thang ka va en thin a, a hling chiang ropui si a. Hei chu ramhnuaia tla te kan kap a, thang awk em han kah chu. Pu chu zirtirna pawh nih chiah lo kha maw? Ka nupa ve hrim hrim teh ang ka ti a. Patling hring ka la talh tum kan siam a, kan hlap chawt kan hlap a, hlap huh mai kha har ang reng khawp a a inveng ve a. Ti tura kha hrui khanin dal chin a nei ve tho avang khan ka tan khan ral mun awm ve deuh tho a ka ngai a. Mahse kan tih nawk nawk khan min hlau deuh nge ni rei ta deuh kha. Zangthal hianin ti hian a zangthal hur mai a thiang chiah khan a awm a ni. Thiang chiah khan a awm a. Chau ta nge ni hi ka tia lu a te ka vuak fuh ve tho vang khan. Lu mo hi ka kenga ban chen zet zawt tur hi. Ka zuk. Ka zuk hawlh a kan inhnaih tawh ka zuk hawlh kha a rawn tho thut a, kei kha ka inher chho a ni, ka tlan chhe chho a ni ber ang chu, ka ruat mai kha ka nia. Chem pawh ka keng tawh nang ipte pawh ka kak tawh lo hrim hrim a chu ralmuang deuha indah ve ka nih tawh avang khan ka kekawr rawngah hian a rawn man a truck a nia truck thar a nia ka kekawr hak kha. Ka kekawr rawngah hian a man a seh a, a pawt a kan inpawt a. Kei chhak lamah ka tang a, mau bul ka khing leh lamin ka dawm a, ka kekawr tla tur kha ka vei lam hian ka sawk bawk a, ani khan pawt ngut rawn lak belh a tum thin a, a pana ka phal bik lo a kha kha. Pawt nen nen mai a. Khawlaia ka at em em na tun hnu ka hriat chhuah chu min zawh takah chuan ka kekawr kha thlah ila, thlah tawp ila, plastic mai mai nia kawng kha. Pawt a tla thla daih ang a ti khan kan intha then mai tur a nia, engati ka kekawr kha ka ui em em ka tia. A kekawr te nen pawh khan tla se engtin a ti dawn lo, a ha dawn tawh ni lo a, a la thlang tum lawng lawng a duh tawk mai dawn kha nia. Khami Thih tha tak mai kan tang a, ka kekawr te pawr vel tlak ka hlau ta mai a, kha tun hian a thlak hi ka ti em em. Mahse khatia kan han inpawt kha patling thih tha nen a ni chak bawk nen kekawr na tur lo a, a pein a pe ta, a pe hawk a, a zang thal tha leh tawp mai inveng thei tawh bik hek lo. Zawng kan thawk tha ve leh zawng hriam nen ka che ve tawh a, a che zui thei ta lo a. Chung te chu ka van neih loh na leh ka van neihna inkar te kha chu a tlem khawpin ka hria. La hmuh lo mai a aw. A a thlak ang chuti nak a lai chuan maw kan sawi zawm leh nghal law law nge. Pa mai kha lo la ni lo a. Chutia ka zuk pawlh hrep tawh ah khan a chung hlai kung ah khan ni lo bah bah zawk para tlan an nia. Bara ka mi ka thutna chung chiah maiah khan thil tla teh reh reh teh hi rawn awm a ni. A rawn tla deuh reh reh hian ka hria. Chu chu savawm he lam en chu ka khawih tawh vek a nia. Awm awm tawh lo va. A rawn tla reh reh kha ka hmuh ka hria ka han en kha i a lo la awm a ni savawm bawk kha chungah khan. A hlai rah ei kha, a pa rah ei kha. Chu chu ding deuh mai hianin a veh pawh ka veh lutuk tawh lo kha. Ding deuh mai van bawrh zawng khan ka han kap a, a rawn tla thla tawp mai a, tla thla kha a liam thla nghal ta thlang ruamah khan. Chu thlang ruama liam thla kha a perh khet bawk a nia, thun zung zung theih lo a kan silai kha kan sawi tawh ang bawk a nia. Chuan chutia an liam tha maiah khan hetah ka ui hruai ni china kan kal lama thil dang va bei daih a kha. A lo thleng thla chiah ta khatia kan chhung tha kha. Mi tlan pel nghal a ni ka mah a rawn hre lutuk a ni kha chuan. En dun dun a ngai ve lo a tlan zawi zawi nghal mai a. Kei khan ka zui phei sairil ban hnuaiah hian a lut phei kha. Mi rawn tlan pel kha a va bauh mai a ni, ka hma bul a lo hla lo. A va bauh mai kha a rawn um phei thut mai a, inven ngaihna ka lo hrim hrim tawh ka tan. Chem ka keng a chu chu ni mai a. Chutia rawn tlan phei ka ui khanin mi tlan pel leh tawh se ka hnung lamah a inchhuk leh tawh se kan inhmachhawn chiah kha chem lo hum sa ka nia. Tala tak mai sat ve pawp mai a. Sa kha ka tum lawk pawh ni lo. Kan sat ve pawp mai a, bari tak man ka sat a. A lu vun leh a lu ruh hi a mit ding lam khuh hian a mawng tha hawk mai ni. Mahse thi mai miah lo nia mak zia. He thei a va mak tak ve. An tuar fei hle a ni maw? Eng lo niin ka hre ta maw? Scientific pawhin sawi ta ila. Chutia kan chat an hawng hawk a hmu chiang lutuk a nia. Chu ve tawp mai a, mahse rawn tho leh ni tho a na. Kha kha khatia a lu a rawn lek chho kha helaia sairil ro kar a nih avang khan a thluak ham dat chat lo a kha sairil ro zum vel khanin amah zawk khan an pir tir ta kha ni berin ka hria. Khatah kha chuan. A bawk leh nghal rawih rawih mai. Aw. Sawi si a. Khatiang kha midang hian awm em aw ka tia an lo sawi ve tho mai a. A lu ruh hawng ringawt chu a thluak ham dah pakhat mah a chet loh chuan a chet pui then lo tia. Aw. Chu chu ka sat ve hi lu pawh ka la tar hrang ve deuh ka ui ve deuh ka tia kawngka lu chungah hian ka sahna tan har te pawh i la lang ve kal a. Kan rauh ve mai mai dawi zet thil tih a ti ve thung ka tia. Kan mai. I rohu rum dawn e tlangval lai i che tak dawn hle mai. Hello. Oh hello. Oh awle ka hre thei e. Ka tih tum khan erawh chu a hliam chu ka hliam ve deuh a ni. Hei ka nge ni ka malpuia te pawh hian khap dawn ang a, tun thlenga ser la hmuh tur te pawh hi awm ve maw? Aw aw. Sawi hnaih deuhin ka inhria. Min rawn ti thuak thuak hman deuh a ni. An rang reuh khawp a tiang hi. Mah la ni lo maw tih lai khan a lo pilh hman deuh der zel a. Aw aw. A ni. A awm chu awm deuh nel hlawm a mahse a han sawi vek pawh a ngai lem lo a ka ti ka ti ang vel a mite hian an sawi an hawi sen hlawm si a ka pa rual hi tam lutuk hian ka hria maw pasal tha i tih tah hian aw e khai Mahse nin zawh tak ah chuan kan kan theh chhuak ve mai mai nih kha. Umm e zahthlak lo ve zahthlak i che ro rum e tlangval lai hmu chak awm khawp mai. Chuan enge sazuk tih vel te hi kap ve thin em sazuk lampang ang chi te hi. Zeuh tho e zeuh zeuh ti mai la kan hun kha. Kha ram an buai ta, ram an buai a, khua kan han insawn khawm. Lai kum hnih kum thum kum li chhung vel leh silai kan han nei lo zui rei tawh nen. Velah khan hei tuivawl tung chho te hi sa tam a maw sakei pawh a sa tam hmu reng a, keini khua te chuan kan bawng te pawh seh hlawm a, hei tu bawng bawng hma rawn seh sakei seh kha khatin khan kan awm a, sazuk te pawh kha a awm ve deuh a. Sazuk hi ka that tam lo a, a vain 12 nge 13 13 a ni maithei. Sazuk maw? A pachal lam erawh chu paruk a tel thung a. A inang lo thiau a pachal hi paruk ka tar a. A inang lo thiau a kha. Mi hmuh ve hrim hrim a ka tia, mahse pahnih hi Aizawlah Forest lama kan forester kan thian palal piang ka tar ve duh e tia a la thla a. Tunah hian pali a pasal ho a pali tih nang lo chu kan inah hian hmuh tur a la awm a. Pahnih thung bo ve ta anih chu. Tin a bak kha chu a nu an nia a patuai tih ang reng. Chuan ni hlawm. 13 vel chu ni ve nih chu a vai chuan. Kap hnem hle mai maw. Chuan enge nachin hian sakei te hei lo sawi zawi zawi a, enge sakei vel te hi kap ve tawh em? Sakei hi a tirah khan sakei kah ni kha kan duh lo khawp a. Tun hma chu ka tih chiang a. Chhung te pawh kan hrilh tha ngam lo a, ram hnuai te kan tawng ve nia le. Chulai chu mi inzawh takah chuan sawi dan ki hrang ka nei thin a maw? Mi ten ngaihdan ki hrang an nei a, Eddie-a hianin min rawn zawt tawh a. Tunlaia ka sawi duh chu ngaithlatute pawn ngun deuhin lo ngaithla se nakinah. Sakei hi tunah chuan kan chak tar tawh vek a. Sakei hi a puitling pathum leh puitling chiah lo pahnih an nia ka kut chu. Chu chu ka sawi duhna lai taka chu hmanlai kan pipute khan sa puitling lo anga lang deuh te chu ti ve ur mahse kut kawi an sawi vak lo an lo tih kha tlawmngaihna kha ka rilru an awm ve deuh a. Avang khan A hming chuan panga chuan ni na a mahse a kal thla hian a ka kut kawi ania han tih a chhiar ngam hi chu pathum chin hi a ni e ka ti a mahse Eddie-a kha chuan sakei panga kap a rawn ti ta a ni. Dawt chu ni chuang miah lo. Keina hmun dangah a pathum hi chhiar tlak chin a ni e ka tia thiante kan inkawmna ah khan maw thil kha. A lo awm ve thenah pathum a tia thenah panga ti tih lai a kha. Chu lai tak chu fimkhurna ka sawi dan kan sawi dan tak pawh nia dik ve ve chu ni tho ni kha kha. Mahse tunah chuan panga tih lawk lawk kha a dik tawh tho in ka ring a. Ka pawmpui ve tho a ka ka hua pawh a ni chuang lo. Khalaiah khan mi tam kan rinawm lo thei em tih ngaithla tute tan khan hriat dan anga awm sawi dan hrang thil thuhmun chhia kha a lo awm palh tih thil mai a nia tih kan pe na chu. Chuan Pum chuan nia chu an lian a lian chu lian ve ur tawh maw mahse an rawng hi erawh chu sen tih uk khek khawk hi chu a lo tel lo deuh a ni an var a tam deuh. Chuan a len phei chuan lian ve deuh uai tawh a pui an thlawp deuh ruau chu ni. I sakei kah dan vel chu hriat a va chak awm ve. Ngaihnawm lutuk pawh ka nei vak lo. E khai. Lai nichina ngalchang ka kap ka tihna kan lo bawk kha nia. Hmun ka chu January thla tan tir vaihlo kan ching a, hmarcha kan nei a tlem azawng. Nge ka lo zuk riau lai nge ka tia. January thla tan tir te hian keimahin ka riak a. Laiah sakuh hi tam khawp a, chu kan thlam velah ringawt pawh khan khalai kan thlam vela mai tlan neih loh kha sakuh pawh pasarih ngawt ka kap tawh nia hma pawn an la awm tho a. Chumi zan chuan tumah dang hian awm lo kan lo kha bing bawk a, a nuam hi kan ti mai mai khawp a. Zawng ka chhep zawng sa ka rep ran tawh mai chhun lama mi bawk nen hi ka ti ve khawp a. Mahse zan dang a ang ta lo, zan dang a ang lo tlat mai a, tlai thim dawn thim chhelh chhelh chu ni tawh a, u a hmel vel tangin sakuh khan thawm an nei tan. Ni dang an ang an khel tlat vek mai a maw kha khan eng nge ka hre miah lo a chhan leh vang kha ngal chang kha ka tum ber a nia dan pawhin ngal chang kha ka tum ber a chuan za a zan rei deuh thleng khan an tluk eng tin tin emaw khan an tih an ei tha ngam bawk si lo thawm an thawm a ha kan ang Chu daih ten ka tia ka mu a, kan thangharh kan khual a var lo. Var em zah tak niang maw? January thla nia chhum a zing nasa a, a vawt a. Chuan thawm chu ka hre lo na mahse kawng dung kan zawh mai mai teh ang ka tia, silai nen kawng dung kan zawh. Chu kan thlam atang an la hla lo. Kan thlam zawl rem thei deuh mai awm a. Chhaw chhibung kan khawnna hnu kha a kun hang thluah mai a buh karah khan buh kha chu a tlu vek a. Buh tha nia. Chuan kan thlam ka pel thla thui vak lo tih khan thawm kha ka hria. Ri set set hian ka hria saku kha saku turah ka ngai. Kan en kual a, a hla lo hlat pawh kan en kual kha. Bet tha pem pem khawp a kan kap chiang bawk a, lo de ril mai a. Chiang khawp a ka lam hawi tak hian a thu a ni, a thu tung a ni. Hmuh lai khan a ding lovin ka hria, thu tlatin ka hria. Chhuah tih leh dang tur a awm tawh lo, kah thuai kha a ni mai a. Kap nghal thuai mai a. A hla lo a chiang viau in ka hriat a, kahna kha ka va en a. An khelhna chi chu a ni lo, a chho chhi hnen a hma lama mi khan hriat phei dan tang khan eng a tinge tah hian a tluk loh le ka ti, a thawm kha ka hre vak mang bawk si lo. Ka vir ka vir a chumi chuan khaw lo var zui ta a rei vak lo ah khan khawvar hnu en hnuah khan ka zin bih chiang a. Ka kahna hnu kan en ka hmuh ngei a ni tih kha chu a han leng danah pawh ka hre nghal mai a, mahse kan kap thuai silai ri han khawk in zui bawk si laiah khan a thawm kha ka hre zui lo mai mai, an zuang vak mai kha, an zuang vak an tum leh kha a che leh miah lo a ni, a thi nghal tawp niin ka hria. Chu chu zingkhaw var hnuah chuan chutiang chuan ka hmu a, a hlauhawmna viau pawh awm chuang lo chu hliam pawh a ni lo a. Kha kha pakhata chu a nia, pakhat chu chumi kan thlam chhak tlang dungah bawk khawn. Thang kan kam a, an thianpa ho Biakthara te ho nen Savawm thang chu mi kan ka han en ka en ni tak khanin eh an thawm tlang dung an thawm dak nia ka mihring lo kal tur emaw ka tia ka buai ang reng ka buai ka buai a ni. Chuan a nakin deuhah chuan hei nangmahni khaw lama hemi Bualpui tlang dunga Biakpui tlang dunga motor tlan ri thawm vung deuh ni te khan kan hria ka hre hre sual a a chhan chuan kan thut sam leh thin a mahse ri deuh nek nek kha ka ngaih chu tha thei lo a ka kal chho tawh tih vawl lam atanga en chho ka nia chumi ka kal chho tawh na lamah chuan tlang dungah chuan ka zuk her thla kan kal thla kha Ka thlang lawkah khan kawng tumah a bek vei lam, a bek ding lam min chhawn hian kawng tak mai kha mi lo en kiau mai kha lo nia. Leh tih leh ngaihna dang hman kha awm tawh hek lo. Chu pawh chuan kap leh nghal thuai ringawt mai a. Kap nghal thuai ringawt mai tawh lah a han hmuh hi chuan a hlauhawm. Tur lama pawh hi kan dawn cheng lo a ni ber a ni chu maw. Rawn beih che pawh tum lem lo a ni maw? Ruang chu chu kan sadai kha thiat phei hawk mai a. Rum ngul ngul mai chu chu ka silai kha bung thei miah lo album mal a nia thar a nia. Ka album thei lo. Ka mang ang a tichuan kalsan mai ang thlam lamah ringawt chuan chem tum chuan ka tan chuan beih chi ni lo ka ti a thlam lam pawn ka tum kha nge ni tuihawk lawn kawr ah ka kham kai a ka thin ur khanin kan tlawh leh kha a hawng leh ta khami a hemi aspiring pin a te hi a ke pawp ah khan lo va lut tlat mai lo nia thei hek lo Chutia kan hlawh tawp kha chuan a na ta deuh a. Tui tih khan a bung chu a ni ber ang chu. Kan insiam tha leh kha ka zuk en leh kha ka hmu zui si lo a, ni kangah tuivawl lam hawi khan a thlep thla hnu te kha a pe thla deuh hian hun a thi thla nuai mai bawk sia. Ka zui thla zel a, tuivawl thlen hmain e tichuan a fel dawn lo tawp. An tam phurhna lam a nia, thim a var tlu loin lui kal nen kan kal a. Mi dang pawi ka tawp ang. Tlang zarh phawt mai ang ka tia chu chuan a sa zia pawh kan tawp hma khan ka tawp hma khan kan tawm pawh kha ka hrilh a theih theih kha ka hrilh mai helai hian sa sakei sakei pangngai ania a puitling ania nin ka hria ka hmu lian hrim hrim pawh nin ka hre lo a puitling nin ka hria ka kap hian a na ang reng khawp mai sia Fimkhur teh u khawngaih takin pawi ka tawp ang tih ka hlau ania ka tia ka hrilh vek a ni chu chuan an an hre rang ang reng khawp a tiang lam han inhrilh kha chu chuan a lo kal zel a tuivawl a tla maw tuivawl chu a hla lo ping hnih ther chhuan vel ania thuk zawng ania tuikhur tuivawl dung a rawn dawh chho a Saichal tuikhur lui chhuak han thlen hma chiah Saichal lam kamah khian tuipui sut lah awm zui mai a awm a, a hnuai kha ih mihring pawh va tam bo theihna a ni. Chutah chuan chumi hnuaiah chuan a lui dung zawh chho kha a lo han thi a lo nia. Khawchhak lam sumdawng phaia te ho kha Saichal atangin an lo chhuk a. Chumi chu Sihpa rawn kai tum tho an nia. I khawthen hmain inbual fai ang u, insu ila hetah hian inbual fai ila khua zawng a buai thlak thin an ti an han inbual an thianpa pakhatin a a puan suk a zuk zar tur tuipui sut vah a zuk zar tur khan a hnuai a a ni lo awm sia kha zuk hmun ṭek tur mai a ti khaia khan. Te tur na rawn tlan chhuat engmah awm zui zui nge ni kan piah zuan rual zuan rual ti mai si tiat a hnu daih a sawi nia. A lo thi fel vek tawh a. Chu chu a ruang an hlawm kha kha. Thung a. An ni lawm zawng tak khan nu te chu hralh nan hre tha che tah rawn zawng reng reng an nia. Sakei ruh te chu. Chu chu ka kah ngei a nia, a chiang a, a ruang ka hlawm lo na ka kah zingah ka chhiar ve ta mai mai a nih chu tho a. I kap fuh hle zel ni maw? Lo ni ni ve kha kha. Khatiang kha a ni tlangpui pakhat kha chu a no hruai a nia. Min pan lo a. Tah cycle ramah bawk hian tuna kan sawi lam hnaih deuh tere lui kam ram chhia an vah ngai lo ah khan lungpuk a awm a. Khami puk lai bawr velah khan kan han in hre miah lovin kan han in chhar leh a nih kha. Thil dangah ka ngai ngar ngar a ni kei kha chuan. Chu chu an pathumin ka that a. Ka kap kap vat tih la ni mai ang chu. A lo hruai ho zawng zawng chu maw? A no pawh khan lian uai tawh ka tih kha. Aw. A nih chu. A thi ve hrim hrim khan te nen khan a kan panga ta mai mai a ni hi hei. Eh ka nih chu. Kap tam hle mai sakei pawh maw? Chuang lo ah ngai ila. Umm. Englo sachanna ang chi i sachanna ang velah hian enge thawm ang hei tam tak hi chuan ramhuai thawm ang chi te chutiang ka tiang ka hria tih te hi a awm thin a enge i sachanna ang chi velah hian tiang thawm ang hriat te i nei ve ngai em? A ka nei lo aniang tiang lam hi chu mi hian min zawt deuh zel a. Lasi hmu em tih te, thawm deuh tih te, chutiang anga han kher chi hi ka hmu lo, ka tawng lo khawp mai a. Tin, ka tawng mi huat thu suh ni se la, min an hmu a, an tawng a nih hi chuan keinina i hmu lo, i tawng lo va tih chi ni lo, ngaihthlak a pawm mai tur a nia ka ngai a, ka hmuh loh leh ka tih theih loh, ka ngam loh ngam hian tam lutuk avang hian ka va chawi mawi vek a ni heng hi chu. Hrim hrim a mahse keimah hi chuan chutiang chi lampang ngaihthat loh riau na ka nei lem lo. Ngaihthat loh ve theihna awm ang chi deuh anga han lang awm ve pawh hi han chian tak tak hi chuan An lo ni lo deuh hret thin bawk sia. Khatiang vel kha ka ni Lasi pawh hi nihna takah chuan hmuh ve hrim hrim hi chu ka duh a. Ka khat lai phei ka chu keimah kham a, kha sathar kham in tih te pawh kha rawn ti vak tawh. A chhan chu kham kar velah khian Lasi te khan lo awm a. Kan hmuh ve dum dum kha ka duh a. Mahse Chutia duh avanga hmuh ngawt chi kha ni lo hrim hrim mai a. Ka hmu lo bawk a. Hmai min zawh takah chuan mite huat tur ni lo sela thil hi kan chian loh hret avang hian tam tak hi chu eng emaw zat tam tak thil eng emaw zat hi chu a titu tak kan chian loh thin avang hian a hlauhawm ta mai em ni aw. Tih hi chu ka rilru chuan a awm lian khawp. Umm a dik khawp mai chu chu maw? Lian. Umm a dik khawp mai. Chu kan sawi duhna chhan chu hei chian hi ka nei zeuh zeuh a ni. Aw. Deng Sirinu te an tia, len deng reng reng ngau sih likam ah lung thil min vawm vak an tia, zan a ni ziah bawk a. Aw. Lungkhat tih ve ngei pawn a rawn ti tho bawk a. Umm. Mahse tukkhawvar ah A kam hnai deuh ah ka riak a, kan chian ngat ka tia chu pawh chu. Ka pak chho a kham ah khan kham ko a nia lung te thil tla heuh heuh mai hi nia. Ka han lawn chang viau tawh tih khan a ngai chiah bawk a rawn per thla ur ur mai a. Awm ngei chu ni chu ka tia ka vak chho zel a chem nen silai ka keng a. Lei kua bel tual zau nuam deuh mai hi a awm a, bel hlur mai a, ka han chhuak hlur mai a, tangkawng lian em em mai lang deuh ku ah khan a lo awm a, ka ngaihruat ta khalaia a lo awm thin thawm a neih thut a, a han vir thut ina lei thil a rawn pir thlak kha a rawn pai per khan a thlang lamah ai tam leh ai lian a rawn kal thlak pui deuh zel a ni chutiang chi chu nia e hei ngei ti ni dawn hi ka rilru na ti ta a ngei ka tum a ka that ta a vang vang deng sur nu kha awm tawh lo chu pawh chu kan tih a nia dik tak chuan. Mak deuh a nia. Khati zawnga min ngaihtuahna hman tlat kha chuan chian si loh kha chuan tangkawng ka thah hnuah khan tu len deng man an sawi leh tawh ngai lo. Aw e a nih chu. Aw khatiang kha a nia. Tin amah pawh sawi ta mai la kan makpa pakhat kan hmuh seng laiin vawikhat chu khawvar hmain rawn min rawn thin a, a puan na bel nen a sangha man te nen ka mu ngam tawh lo. Nizanah khan min thawi tawh a, zanin chu a bei ngawrh riau mai a, ka tuar peih tawh lo a, ka rawn hlin ruai chu ni khawvar hma a nia. Rin dan deuh kha ka nei sa ka sawi lem lo a, khawnge tih chu ka zuk fiah ve, ka zuk fiah ngat ke kei chu silai ka nei a. Ka zuk kal a ni chu. Amah pawh kha demon chu ka ti lem lo a, hriam pawh nei miah lo. Khatia thawm nena a vel a vel takah chuan nuam lo tur chu a ni tih ka hria. Mahse tuar ta chiah sela a seh, a rawn seh mai chu ka ring lem lo. Ka zuk hmu a nia, chiang lutuk mai hian kei chu a pawh chu mi lo vau ve tho mai a. Chutiang chu nia. Khatiang te kha nih then avang hian hei rulngan hram an tih te pawh hi vawi hnih ka chian tawh a, ka ti tlauh tlauh a, mahse a lo ni chiah lo. Piah deuhin chu pawh chu kan chian ta ka ngai a, hmun hnih a nia. Tlai tuan hian kan inkar ah Phulah sawn saw lungphun te awm chuk saw lai sawn tlaiah rungan a hram thin a, lai phul tikah hian tlai lah peh vang te fimkhur tur a nia, kawng lai te en ngun tur te an intia, an intia an intia. Tlai hnih ka va chang ta ngawi rengin ka va piah a, a tlai hnihnaah chuan an ti ta ngei a, Mahse kan bih kan bia kan inchiang kan tih hnaih khan a thlawk ta Lalpa a se hnawt a nia. A hla mah ringawt kha chuan khatiang a ni tih hre thang lo tan chuan rungan emaw tih mai tur chu ni ve tho ang. Ka dem hrim pah lo a hlau ho a pawh kha. Mahse an chian tak tak chuan Lalruanga sen dawt nen a thlawk chho vak a, ai chhunga thlam tlangah khan pua ngai chian han bei leh a, kha kha chian em em na chu ni ta a ni. Khatiang khan hmun hnih kan chulah ka ti tawh bawk. Chutiang te chu thil awm dan nih ve deuh avang hian heng thil hram hriat sual te pawh hi chian ta chiah tai la hlauhawm viau loh hi kan hlau hlauhawm deuh ah hian a chang thei mai a man dawn tak chu tih ngaihtuahna chu min siam thui khawp min zawh tak ah chuan. Umm nia, kan chen ngam loh vang hian keimahni ho pawh hian ih eng nge hlauhawm thil reng reng hi hlauhawm deuh tur hian kan ngai thin a maw? An chian hi chuan lo hau leh deuh si hi lo ni deuh tlangpui ni hi maw? A ni deuh kha tiang a nih avang khan mi huat thu em chu ni lo ang ka tia tin chu lo leh chu. Aw. Thil pasal tha te lian hnu nangmah ka sawi mai ang a hei chu. Aw. Ram vak turin min rawn sawm. Aizawl tang khan ram vak turin min rawn sawm reng mai tho khalh lai kha chu director forest ilo an director pu pu thiau a tih ang reng a police ho OC ho tih vel hi min rawn fin ngun a. Chu chuan hei Changzawl khaw hnuaiah khan Kawilan sih sa duh deuh mai awm a ni, sazuk in duh deuh mai, saza pawn a in, sakhi pawn a in. Kan chang tur khan min rawn sawm a, ka theihpui lo a ni e, ngawi rawh ka lak lawh emai. Hei Lalhmuaka te an awm tho va, Lalhmuaka te ho nen hian khilai a riah chilh chu chi lo anga tui vawlah an rawn riak anga ta chang chuan pasal tha in nia in han chang anga zan an chang dawn turah ka ngai a ka ti a. An kal ta tho a ni chu chuan lal ro kal ro kei chu ka ka lak loh tan min ka ti ro ka ti a. Kha kha na takah kha a sawi mak a rawn sawi mak riau mai ta. Ramhuai kap, Ramhuai ka kap chu ti chiah lo mahse Ramhuai kap ah in ngai niin ka hria maw? Ka riak ve lo ka tih kha. A chang hawng a sawi danah pawh Lalhmuaka ngei pawhin thil mak chhui zui chi loh niangin. a sawi a, kan en zui miah lo an ti a ni. Chu chu an lo hlawng a, kei ka kal ve leh ta a ni. A sakahna hmunah kawilam sia ngei chuan ka han kal a, an khapuite ka hual sa bawk nen. Ka han chhoh ka han kal kha ngun deuhin kan en a, a silai a silai mu per mu per thlur mai kha ka han hmu a ni lung pangah. Aw aw. Lung mum pangah hian kawilam sia indana khi chho zawnga tangzawl lam hawia Pival atanga kal chho khian a ding lampang kawrpui kam si deuh, kawrpui hmun chhan sia lungpuk hnuai va in hi a nia. Chuan a kam chho a vei lampangah khian mau hmun zawk a awm a, chu lam atanga lo kal chu ni tlangpui a. Mau hmun zawka kal khi a chhawm a na dawn tih a lang reng a, a mau rah keh leh a nawi a palah khian. Chuan min deuhin kan en ta zan a nia. Ka rin dan chuan sazuk kha lo kal ngeiin ka ring a ni. Helaia mau hmun a thlen dawn tep zawal mau hmun kha a ri ruak pawh ka hria a ti a maw? Kha kha rawn rap ngei ang. Chu chu khatia a ri ruap an hre si. A ni ka lo mahni thing sek a tia nghe nghe khami a thawm an hre zui nen khan kan en kha a lo in reng tawh mai a tia. Chu tak chu kan kap a ni a tia. Mahse kan ngaihtuah ta lungpuia silai mu per awm a kha Bawng la tiat vel lungmum tel tawl hi kawr kap zawngin a sih chung chiah chuan a inkham a ni. Kham raih mai a sihah khan a hmawr a lut thei a. Khatah tak mai khan silai mu kha a lo bei tlun mai a. Ka rin dan chu chatu kha lo kal ngei ang a, khatia an ri ruap a hria an harh zawk rinah an en mai khan Kha lung kha sazuk emaw a tia a kap ta mai anih kha ka ring tlat mai ni kei chuan. Umm a hmuh sual deuh nga maw? Aw. Ka han hai tawh nen sazu kal ngei bawk si nen khan. Aw. A zanah chuan sazuk a ang khawp ang a mum dan vel a in thawlh phei dan kha. A ni ve ang maw? Ka tia thelh miah lo ang a ti bawk si. Aw. Chutiang vel chu chu thil awm ve thei a niang. Umm eh a dik khawp mai chu chu maw. Umm a nih chu. Chuan eng nge sele tih vel hi kap ve tawh em? Mai kap lo sele hi chu kan hnaih lo hrim hrim a. Aw. Kan dur atanga lo peng phei saw thim lamah sawn a lut ve zeuh zeuh a hei chawngtlai vel khi a rawn Thlen hmar lam pawh chu ni deuh mai awm e. Sele lampang chu la kap meuh lo. Dang lo a ni. Umm e na in tawng fuh lo nih chu. Chuan enge i sakah tawh hrim hrim ah hian enge i sakah ah hau tak ila tih ber ti tawh mai ang maw? Ih engtinge ka ti ang i sakah tawh zawng zawng ah hau tak ila tih ber. Chutiang a han hau tak silawr viau pawh ka tawn ve chhun e chuan ka nei em em lo. Kum pakhatah chuan ka van nei kei chu sa hi ka hliam tlem khawp mai a, sa hi hliam ngai lo a min tia hliam ngai lo chu ka ni lo va. Tin ka silai thun hi mi thun ang hi ka hmang lo va, khawl thun pawh hi ka phawrh vek a, chuan tualhlo ka nawr tualhlo tha deuh Ka peng muk tlat a mupui chhuan theihna tawk khat tlah hian ka ti a. Aw. Suan ka hmang duh miah lo a, thir lam chi a nih loh chuan a nem ka tia ka duh lo a. Chutiang a kap thin chu ka nia. Heng a sanghal nghal chang tiang te chu a mawng tamah pawh hmuhna lai piang hian kap ila sual vak lo. Aw aw, a hneh hle ni maw? An nawi nak nak mai ni hetiang kah hi chuan chutiang chu a kah thin dan a nih avang hian sa lo a. Hau tak pawh bik tak han sawi tur kha ka nei lo khawp mai. A nih chu, a nih chu, awle. E hei Zaina inkawmna hun tha tak min siam sak a, kan lawm lutuk aw. E, kei pawh le, a kei nia kar an kawm duh te chuan a lawmawm lutuk alawm. Aw, awle, awle. Tlang kan kawmna ah khan. Thuan sawi ve hlek duh ka la nei a, min lo pian hlek theih chuan. Aw aw aw, sawi rawh sawi rawh. Sawi dan hrang kan tih lai taka kha ngaithla tih te hi fimkhur sela ka duh a. Aw. Tumtu bakah saka lam thu te han puan chhuah vak vak te pawh hi eng emaw chenah lo nuam lo ve thei lai te lo awm palh takin. Aw, a dik khawp mai. Bak ka nia, silai ka tun hi kum 27 a thleng ta tunah hian. Aw. Khatia ka kah mawlh mawlh lai khan ka silai hi ka tung tawp mai ni keimah ngaihtuahna ah. Aw. YMA lamah te hei advisor ka nih pawh kum 77 ka nih vel dawn thleng khan advisor ah min la dah ve a. Khatia mahse a lo kal thui takah chuan ka Ka mawi lo ka ti keimah thuin ka silai kha ram vahna mi awm mai mai va kap tur ang chi ang ka tih chu ka ka silai kha keimahin ka tung ve hmiah mai a. Ngai taka kha i ngaithlatute pawh hian hrechiang thin sela tha ka ti a. Umm e, a ropui khawp mai. Ka ti lo ila chuan tun thleng pawh hian ram hnuai ka la kal a thawhma ka la nei a, sa thawh ka la hre ve tho lo. Umm e, lunglen chang chu tam dawn ni maw? Mahse thalai takah khan thu pek hnuai awm kan nihna kha keimah ka in control ve ngaiin ka hria a. Hei hi chu ka thil tih theih ve keimah ka in control a nih avangin uan lam thil ni lo hret chhuan awm chu ka ti ve a ni. Aw, e, a ropui alawm tiang chu maw? Umm. Kha Zoram mipui te hian min hriatpui se ka duh. Tin, khatiang anga khan ngaihdan mipui ngaithlatute hriatchian lo maw, awihawm loh deuh zawng emaw lo awm a nih pawhin kha chuan min ngaihdan chu tin zawh chian theih I pawhin kan la awm reng a ni tih te pawh kha ngaithlatute hian min hriat chak se. Mai tih te kha kan sawi i zau ve hret duh a nih chu. E, tha lutuk e, tha lutuk e, a lawmawm e. Chuan enge Thangchhuah sa lampang ang chi te hi engte nge i lak tawh tih hi inzawt phawt ang aw. Aw nia, kan pi pu te hian thang chhuah hei ram lama thang chhuah an ti deuh kherin ka hria. Hei hi zuk chal savawm chuan sakei chuan muvan lai. Rulngan va hluk a tel bawk a maw? Aw. Ramsial a tel a, amaherawh chu ramsial hi kan ram sa chiah hi ni lo deuh a, ram danga lo lut a nih avang hian Aw. khang ho saserh dang zawng zawng sakhi te sachiah kai an kah kim vek tawh chuan Ramsial kha la kap lo mahse langin a aiah sial an talh chuan an pawm thei ti a nia. Tin chu lo leh pakhat chu aw zamphu a tel a ngai ta a. Sadang zawng zawng kap kim vek sela savawm chiah kha bak ta se zamphu a kah chuan Savawm aia pawm a ni a, thang a chhuah thei. Tin, induhsakna reserve ang deuh a nih chuan kalphungah chuan. Aw aw. Hriat danah chuan chutiang chu niin ka hria, hei kan zawh pawh hian hei ka sawi ve dan a ni. Aw. Thin dan chu aw. Aw. Chuan chung ho zingah chuan eng eng te nge i lak tawh tih kha rulngan lampang te hi i la ve tawh em? Aw a nia han sawi leh den den ila. Aw. Rulngan hi pathum keimah kut pawih chuan ka that ve a, ka ti hlum ve a. Aw. Tin muvan lai pawh hi ka kap thin a. Umm. Tin, savawm te, sakei te, vahluk te, saza, sazuk ang sahrang zawng zawng kha chu ka kim vek a. Sele taka kha ka kap ta lo a ni thung a. Mahse, chu chu kan sawi ang khan helaiah pawh an tia sial i tal lawm, thang i chhuah thei min ti thin a. An lai ang chu ni se thang chhuah lawmna chu kan nei ve tawh hmel tho mai. Nia, thang chhuah pa. Thang chhuah pa tih ang chuan i sawi theih. Ani Nia. chu mai ni chu A a thiang ve a thiang ve na lang tlat mai aw. Ani chuan chung ho ah chuan enge umm rul ngan vel hi i kah i beih vel dan hi hriat a va chak awm ve rul ngan a hriat theih. Aw nia rul ngan hi i chumi hmain sihfa bik hi kan sawi lawk ang e aw. Aw aw. Sihfa hi a mak ang reng khawp a. Lalpui kan makpa Lalpui te artui bawmah khan lo tui a kan that a maw? Chuan upa siam hnu nen a lut bawk a. Tichuan ka mak ka ka nuphalpa Dosanga hi a chuk hlum bawk a, inah tho. Inah vek a nia. Khatiang khan a dang dangah pawh rul ngan hian mi chen chilh ang reng a tlem lai deuh khan. Kei pawh kei phei chu in ami chu pakhat mah ka that lo a ramhnuai ah hlir a nia. Ka thahna ka ve thung a na. Umm lo ah ka ta ta mahse hlauhawm viau a chutiang a min tih chu a awm viau lo. Ama pawh khat tum khat kha erawh chu kangvar ah umm Ekin kan laia naupang pahnih an tel ve a, mipa naupang fel deuh tawh hi. Kangvar fai atah khan a lo kal ringawt mai a, thingtuluang kan hnathawhna bulah thingtuluang a awm a, khami hrulah khan a rawn chho zel a tikhan ka lo hmu mai lo a kha mi rawn chuk tum hrim hrim chu ang chu ka tia. Lo hmu lo ila chuan khatia inpan ngawt thu kha awm lo hrim hrim ah ka ngai a. Thingtuluang lehlamah thingtuluang an tleng kan tur kha a hnuai a lut a, heti ngun tang chen vel chu a rawn lawr tawh tih angah khan zuk tih ngaihna vak kha awm si lo vang khan thil dang han chuh leh khan a hlauhawm tawh sia. Chuti ka man ka man ringawt mai a mei lamah khan ka ti nasa lo khan ka man ve tawp mai a. Mahse rawn leh hawi thut ta se chuan hlauhawm deuh tur chu a ni ang a mahse tana khawh a lehlamah khan inkawm tanna zawng ve thung a kha kha kan tan a ni ta. Chu chu Mihring nunna atana han hlauhawm deuh awm chu ni mai. Tin feh kawngah nikum hmasa deuh lawk kha Lensang 23 ning ka hre mang aw. Chuvai khan kan feh kal them them kha kawng chhak atanga lo chhuk khan nala zui phei kan kalna lamah kawng rawn kan thlak a tum khan mi a din uaih mai bawk a chu chu. Ai ka sawi chi lo khan chu ka tap hlum bawk a pathum chu ka that ve anih chu. I hlau vak lo ni maw rul tih vel hi? A hlau lo helai tak hi i thil zawhna hi zawhna awm fo ania. Ka hlau ti ta ila chuan ti khit deuh min rawn ti ta se a i hlau lo chi tlan daih ang chu i inthiar filim daih thei lo. I hlau lo chu min ti siang a. Tih lai a kha awm ta a ni. Mahse keimah ah chuan ka hlau lo chu ka ti lo a, a chuk kha chu ka duh lo a ka hlau tho a. Mahse khatianga min ti ta han tlawm san kha erawh chu ka cho bik lo deuh a ni. Tlawm tak ti lai maw? Thut a ni awm e aw khatiang kha a ni. Hlauh leh hlauh loh laiah chuan khang ho kha rul nganah bik chuan a ni mai deuh a. Chuan saphai thil dawlh in phuhsak tih vel te kha kan lo hria khang ho chanchin te kha a ngaihthlak theih dawn em? A ngaihthlak theih tho e. Kan tawn a nia. Kan hrechiang chin kha awm ve maw? Aw, saphai kha nia rul lam kan kal lak lo a, rul ah te pawh an kal chho ta ila tha viau tak ang a. Saphai hi a puitling hi pasarih ka that a. A te deuh pit kua pawh tling mang lo kha chu ka sawi tel lem lo a, hei a record ah hi chuan maw. Chu chu sangkhat zakua 86 kum khan tlem a dangdai hret a ti mai ang. Sarual kan chhui a, Sihpadaiah hian sarual khan mi a chenchilh tlat mai a, ka kap a, ka sarual a pawh kha. Pakua ka kap a ka mi rual a mi ringawt kha. Dai bulah hlir. Kan chhui kal kan kal hla deuh hlek a tuivawl lam an her tha hetah Sihfa ramah bawk an her chho leh a. Khua atanga kem thum bawr vel angah hian lam lian hrulah hmun zawl deuh reuh hlawm a chu chu kan chhui thleng ta a. Chuta ka chhuipui te chu Pu Thangchina, Pu Laibata, Pu Lalhnema kan palin kan nia. Thangchina leh Silaibata hi an thi tawh a, Lalhnema la dam thung a. Kha sarual kha an tam ang reng a, lo tla nasa mai a hmun zawl zau deuh ah hian. Kan buai ta, kan buai kan buai a, a kal chhuahna ka zawng ta kei khan an chhuah lehna kha ka zawng chak deuh hlek a ka thleng tawh. An kal chhuah lehna tum an han siam pawh ka hmu tawh a, ka koh tum lai takin ṭe thawm kha ka hre ta. Au rui rui hi ka hria. Min rawn au kha lo nia, he ram theih ang berin lo chhuk rawn ti a, ka chhuk leh ta ni hliam nge ni ang ka ti kha hmanhmawh nasa mai ka chhuk thla. An pathum khan an lo thu tlar tham a ni. Heng deuh hial hian nge ni ka zuk tia. Khalai khan ka phei la. I hmu mai ang. Min tia a silai pawh chu ka keng chuang lo, kah chiah ni leh ni khan sawi chuang bawk si lo. Kei pawh chu silai chu ka tung a, chem nen kei pawh nen khan ka phei ve mai a. Saphai kha a lo awm a lo awm tur mai a. Ngawi teh a mak ang reng a sin. Khatiang ang fit sawm panga ting lo hretah kha kha a ti a. Khatiang anga i puar mar lutuk mai an lo awm kha chu thil dang a ang lo. Tin chu tin teh chiah ta ila vawk emaw kan ram te chu ama tiatpui kha chu kan hmu teh zawk ang vek a. A rap thlak te la maw a lang lo mu a a tleng a tleng thei lo niin ka hria meuan a a lu lam lam zet zawt vel kha chuan mi lehkha tuma hawl kual vak vak mai a mi lo seh kha tuma a ring han la let leh kha ka va bawh zui a ka start ta ka start hlum ta a ni chuan khawi kha sanghal ngei a dawlh a nih hi hei a la thar dawn si a tukin a nia. Ka lawmawm ve kan ti a, kan bawk kan lat a ni, kan han zai ta tlem ta tlat mai a, an han la chhuak a sakhi pachal lian deuh mai, a lian chi tak tak hi lo dawr a lo nia, thar deuh bawk tho khan hei a ki pawh hranin kan la tar ta maw kan chhinchhiah ve. Chu chu a nia, chulaiah chuan Thil mak deuh mai an sawi thin kha. Kan pipute khanin an sawi mak ang reng a. Khalai khan kan inzawt bawk a, zawhna kan zawt leh lawk ang che aw. Hmanlai kan pipute hianin sazuk te hi a dawrh hian a ki hi a nghak tawih mai thin a, an tih hi i lo hre tawh em aw? Ka hre chiah lo chu tak chu maw? Aw, hei hi thil awm a nia maw? Aw. Chu chu inzirtirna inhrilhchhawnna ve pakhat tho a ni. Aw. Aw. Chu chu a nia, umm, kan lo awi ve mai thin te pawh niin ka hre tho mai a. Aw. Mahse kha kha ti kan sawi zawh duhna chhan che kan neih kha thil dang a ni lo. Khawi maw maw ka ti zauh zauh tawh a pa ho ah pawh hian kha ka zawhna che kha. Englo ania kan tih duhna chhan pawh chu a sa kha a la insem tlak a ni, a la chhe lo. Lo hre phawt sela ngaithla tu ten a sa kha a la chhe lo va. Chuan kan han la chhuak a, khalaia ka zawhna che kha ka hriat reng avang khan a ki kha Ka tel takin kan let hmasa ta ber a ni. Ka teh ber chu damlo rei tawh ke sir kheuh a tla hiau hiau ang mawt deuh si set hi ang ber ka tia. Khatiang ang khan a ki ber a chang ber a ngaih a kha a awm tlat mai. A chhe hmasa ber dawn in ka hria saphai khaw chhungah khan. Tin a tin aw tin kan han met leh ta a ni. Chu pawh chu tiang tho. A sal a that lai khan khatiang ang kha ni tlat mai a. Chuvang chuan Pathian thil ruahman a nia hei hi chu. Kan lo ngaihtuah pui a ngai miah lo ka ti ta maw? Aw e, a danglam hle mai a chu chu a. Aw, a sawi rang lutuk dawn tih kha lang reng mai a ni kha kha. Aw. Chu a sa pawh chu an insem vek a. A ki pawh kha tih ro hma ngaiin a chhe palh hlauh nge ka tia ka roh ta kha kha nia. Tin, chu lo leh ah phi bawk lian deuh mai puitling hi ka sat tlum bawk a, saza ka kap a kan lo lu a, a hliam ve deuh tlat a chu chu tlan a ka um a. Luanghmun kang ro ah hian ka um zar zar kha. Ka ke vei lam zawk hian saphai inkual kar tak mai khan hmu lawk lo khan ka zuk thawlh thawih mai a, ka tlu leh zui a. A hre tual tual a amah kha. Chu khan tho khan kan sat zum leh ta mai a. Puar nawlh mai a, kan han en leh a, khi bawk puitling a lo nia. Chu pawh chu a ngho Hemi a pin sei pin sei deuh deuh an nei nia. Then hi chuan khatiang ang a pin te kha kan han ziat ta. Ka sawi ang chiah tho kha ni a danglam lo. Tin Rochhuama tena an tha pawh sakhi a dawlh a, chu pawh chu khatiang deuh tho kha ni an ti a. Chu chu kan min hmuh leh kan kuta kan khawih ngei thil chiang a nia. Pathian thil siam an ni a, an ei tura an siam a nia. An kawchhung acid atangin Sazuki tih te, Sazaki emaw, Saki reng reng kha ngaihtuah pui chi an ni lo, ngaihtuah pui an ngai lo ka tih phah tawp ta a ni. Tah chuan zawhna kan siam leh lawk nangmah mipui ten lo ngaithla maw? A nih leh saphai chu a lian viau a nia, lian deuh mai a nia, a ri pawn ri. Khatiang ang ni si a lu hi a zum te viau sia, tiraw i hmu thin ang tiraw? Aw aw hmu thin aw. Vek a nih hi. Khatiang ang taka lian han dawlh theihna tur khan A lu ruang am hian thin lo na lang tlat mai a, helai hi eng nge i ngaihdan? Ka hrethiam chiah lo sa in lo ang A dawr tlat bawk che tiraw? Nia, chu chu lo. A mak e. Aw, a inphu lo a nia dik tak chuan. Aw. Mahse maw, ka thiam a, kei chu ka dawt ngun lutuk a nia khang ho kha. Aw. Kan sawi anga ngaithlatute pawhin chhinchhiah se that ka ring. Saphai chu hei a khabe kual i a hmui hnuai lam hi maw? A ruh a inzawm lo, a inkar an vun chuang tam deuh a awm. Hemi khabe ruh englo ah hian tina mihring khabe ruh inzawm ang hian. I ha hmai hnuai lam hnuai tak a lai tak angah khan a ruh hi inzawm lo ta maw? Han pawtila a kam chhir ang deuh thawiin a zau phei daih thei ta a ni. A va mak ve. Aw, chu zawk taka chu dawlh chheihna chu ni ta berin a lang ta. Ka kap par ta, ka rep ro a, mi hmuhah ka tia nghe nghe na tum khat phei ka chu. Ka ta ro a. I nei ang deuh hian A hetia a an lampang ang hu hi chuanin a thei hrim hrim niin ka hria. Mahse an thlah leh chuan a inchik phei a tikhan khabe te reuh te ang khan awm leh mai tho a, a inkarah khan vun chuang fam thei kha a nei teuh a ni. Chu chu a lo dawlh len theih em em na a pian danglam na a nih chu. A ni mai mai chu. Aw, tin a dul lamah hian pawh hian a nak ruh hi inzawm kual ve ta miah lo a. He ti khan a awm vak vak thei ta vek mai a ni. A puar huna a hman tur vun chuang hi Pathian hian a pe hnem khawp chu lampang zawk chu a ni. A mak, thil mak ve deuh chu ni chu a. Khang te kha mi hian an lo ti vak lo ning ka hria ka zawh pawh hianin ka chian fel bang an nia khang ho te kha chu. Thil chik mi tak hi ni dawn ni maw chu a ni. Aw, ka chik deuh zel tiang kha. Ka tih theih tih ni chu. Chuan tah khan tah khan zawhna ka zawh duh lawk te chu entir nan saphai hianin thil a dawlh a a hmuam chu chuan a sa hi engmah hi ei tlak a awm lo a da vek an tih hi enge sakhi sa te kha in la awm sia kha in ei awm sia hei a tak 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 aw kha tak kha chu kan ei lo tlat pek a ka ten pek a lawm rawih nan ten hmang a maw a dak leh dak loh lam kha umm An sawi lo a, ka rin dan chuan da vek chu a ni lo a ni ang. Rep ten bai an thlak a maw? An ti vek a. Ka thlak chu danglam tak chu a la ni tlat si a ni. Chu chu ka chhan theih dan a ni. Mai an lawng ka ti danglam hle aniang. A kha chu ka chhang thei. An hre riau, thlak leh tur a la awm em an ti thei tlat. A da hlang vek lo tih da a nih dawn. Aw, a da lo deuh aniang. Tin zuk dak ngawt na tur kha awm pawn ka hre lo, vun ila tuam mam vek a. Nia. Aw, kha kha nia, engmah chhuak kha awm lo hrim hrim a, engemaw han sawi mak tum deuh na lampang bawk a ang deuh ka ti keimah ah chuan. A nih te pawh a nih theihna lai a awm ang, hei mi tam tak tawngka mahse ang chi ah hian saphai velin thil a hmuam tawh hi chu engmah ei tlak a awm lo a da vek ei a chhunga a hang ho a fawp chhuak vek a tih te hi kan lo hriat ve dan i tawngka atanga kan hriat ve dan kha a ni a ni sia kha kha a tawngtu ang chi ah a nih a nih chu chuan englo hi kha pu Rokunga a uat te kha i dawng tih te kan lo hria. A ropui ang reng sia kha mi engtin nge engtin nge a uat te kha i dawn dan tih te kha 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 ngaihthlak a va chak awm ve a ropui bawk si a. Aw sawi tur tam tak a awm a, a uat an tih dan lamah pawh khu kei pawh i ka zan kal ve tho a ka tih lai khan. Aw. Ngai loh thil a nia amaherawh chu hei kan rawn ko an tlak takah chuan kan inzawp chiang chawp zel kha a ni ve mai a. Nia, hei hi zawhna awm ve pawh a nia. Pu Rokunga a uat hi inpua a uat an siam atangin a kalna a ni ta maw? A hmaah hian mi pahnih an lo awm tawh a. Tin, kum 60 chung lam tana tih deuh chauh a ni hei hi. Chumi an dawn theihna chhan a zawk taka hi chu Mizo zepui nunpui tlattu tlawmngaihna, taihmakna, huaisenna, tumruhna, rinawmna, tuarchhelna ang chia Mizo zepui nunpui tlattu e chanvo a nia. Ti tawp mai ang. Chu a zir a zir chhuah chi pawh ni lo, a tum va tum chi pawh ni lo. Talented Pathianin a ruat sak deuh te tan lo phei chuan va tih tlem chi kha ni ta lo hrim hrim mai a. Chu chu nia Pu Rokunga hi kan hnam pa tak tak a nia, thalai hla buah te, Christmas hla te engkimah kan lo siam chak a. Tin mithiam rual an nia, historian ropui RL Thanmawia te, Bial Thangliana te ho, Pial Liandinga te, IAS Pu Phakzuala te, Pu Lalmanzuala te ho an mithiam hlir mai kha an vote ah khawn an awm a nia. A hmuh khan ti chhuak ta a ni a. Chuan kei hi pathumna ah min han dah ve a, chulai zawh point taka kha thil danga pakhat thiamna sang deuh han nei ang chi lam kha ni lo a. A hnawl chu ni chuang lo a, amaherawh chu ki hrang hrangah khan an rawn teh ta a ni. Khang thil pali panga Kha kha mi khan a nunpui em? Khawiah nge hei hi a lan chhuahna? Tih kha an zawhna chu ni ta. Kei pawh keimah bikah pawh hei tia hna kan va thawh ho naah te leh ram kan vah naah te mibo kan zawn naah emaw tui tla chhar tih velah engkimah khang peng hrang hrang kha an han la khawm a, chu chu YMM hmalakna in e hei hi chu An han theh lut ta a kan VC te nen a hriat vek khan vek khan chu chu khu lamah khuan an lo thli fim ta a ni. An lo zir an lo zir ta kan mithiam ho khuan. Chumi hnuah chuan kei pawhin a ka hriat thiam loh. Mak deuh deuh ka tawhna chu chu lai chu ni ta. Tichuan khami bakah khan a chhan leh vang sawi miah lo khan Sihpak khua a khu Pu Ke Lian Tuala teuh te an ni awm e, kan principal, college principal tih ho te thiam ho leh hei hi hriat ngai a ni em? A chanchin hria em? Khawtlang tih te. Zawt an zawt kual a tikhan tin helamah Saituala sub headquarter lamah Thangmawi hi Then nia a nunzia leh a thil tih te enge hriatpui nei em tih te kha tiang khan kan kan hriat loh khan an lo zawt kual vak mai ni awmin a lang ta ber a tun hnaiah hian. Tun hnu an rawn in surrender enge an rawn in puang ve ta khang ho kha maw an lo hre ru a. Chung ho te pawh in an la chhan dan atanga ngun taka kha point ho an rawn zir khan an lung a awi ve aniang chu ka ti mai a. Aw an ngaithla ve ngang ania nge a ti hian an rawn ti ve ta tawp sia. Dawng tlaka an ngai che chuan hmun hrang a ropui khawp mai. Nia kan phu loh thil ania. Phu i phu a nih chu. Ti tawh mai ang. Tawngkam hei tawngkam mawi lo ni lo sen. Khawtlang khawtlang mipui mai bakah khaw thenawm ten e a phu e an ti khawp a ka ti ang a dawng thei ni kha chuan i phu ah ngai tawp rawh a ropui e. Kha chu a ni ve chuan a lang a maw hei zep chi pawh ni lo. Nia. Khang keima tawngkam ni lo. Aw. Mi hmuhpuitu te sawi mai pawh ni lo. Aw. A confirm mai te mai ang. Um. Tak tak ang chi ah khan midang. Um. Pawl lam thila hruaitu dang dang te pawl neuh ah te leh eng eng emaw te pawh khan lo kang kai ve deuh chu ni awm tak a ni. A ropui. Chu bak a pu ro kunga a uat bak an chuan a uat chawi mawi na hrang hrang ang chi te kha i dawng nual tih te kan hria khak te kha nge ngaihthlak a va chak awm leh ve. A dawng han tih ah nia. A en ve tho a mimal anga han langah chuan maw? Aw. Dawn ina ka sawi zo thiam ang em aw. Thiam thiam tur a ngai a. A ni tak kha chu ka sawi thiam lo mai thei a. Nia hei tiang zawh hmakah chuan YMA Day tih angah te pawh hian kan lo tal ve a. Buan suk hawlh in sai hrui pawh an tih ang chi ah te hi chuan aw ka la kim vek a lehkhabu in a chuang vek a. Khatiang ang chi a chawi mawiin te kha chu ka dawng nawi te te chu ka dawng ve a tin chung lo chu 2002 khan Sihphachi Students Union hoina Sihkhaw eng chanchin buah khan kum khat chhunga tan khan Thil an zuar chhuak thin, an zuar chhuak ti mai la. 2002 ah khan a khaw pumpui mipui ngaihdan lak khawmah tian kum bulah hian an ti nghal a maw kha point kha. Tichuan kum tluan khan kum khat chhung en thlak kha a ni ta. Kum tawpah chhung tin atanga ngaihdan Chhung khat a ngaihdan in ang vek an awm a, ngaihdan in ang vek lo pawh an awm nual ta a ni kha kha. Kha khawm leh atang khan an ti ta thin a. Chutah chuan 2002 khan a tha lama mi lar ber chawimawina min hlan a. E, a va han ropui mai mai em. 2005 ah khan a kal kawp a. Chutiang ang bawk chuan Sihpa-ah Sihpa Patlangah pa nih tling ber a thlan chawimawina min hlan leh a. E khai a van ropui leh em. Chu lo leh ah chuan a khawtlang huap ang emaw, chhiatni thatni emaw kum tluana biakin lam te nen i ti mai ang. Tah chuan a tha lamah Vantlang chaw atana thusawi tha ber chaw min hlan leh a, kan phu loh vek, ka phu loh vek kha an nia. Chu lo leh ah chuan Republic Day Saitual bialah khan An biak danah hi chuan thik tu awm lo, tlawmngai chawimawina tih tawp kha ni mai a. Aw aw. Donia Civil SDO Hnen atangin Saituala Republic Day-in min hlan bawk a. Forest lamah environment lamah pawh hian CF Pu Lura khan YMA Day denchhenin min rawn hlan tawh bawk a. Maw? A neih neuh chu a awm ve a nual. E khai. Infak thin lo sen pa ropui tak chu i ni tih chu a chiang reng mai maw? I chawi mawina te i hun tawn vel ngaihtuah chuan kohhran khawtlang vela i hnathawh pa ropui tak chu i ni e. Chuan a ching khan infiamna Zopa infiamna lampang insuk nawr insuk herh tih vel kha i sawi a. Khang ho kha i ti thei riau tih na ni maw? I ti thei riau han ti la. Kan nep zek zawk chu i ni lo tih chu chiang reng a ni maw khang ho chu kha. Ka hne nen reng reng pawh ka ai rinawm hi chuan ni hlawm khingpui te kha chu mi chuan an hre khawp ang. Kei hi min a hmu lo va dam tak dan la inhmu ka pian zia hi thau nei lo chi ka nia maw. Ka hnai ram chu a tha ve a ka hmai te hi a lang cher a. Lang ang chi deuh chu ka nia. Bu ka rit vak si lo. Ka pian zia ve hrim hrim a nia. Chu tian mi te hian chawi mawi viau a, an mi chawi mawina pakhat leh pawh kan sawi mai mai min la zawt thleng lo na a. Riat thum kum khan khawhnuai luiah khuan ram bakah saza puitling a ki pawh kheh fai vek tawh hi hnuai luiah khuan ka ak chho a tikhan a pum khan a chhak deuhah pathangah sakhi a pa a pum chu tiat tawhin ka hria a ki erawh chu la char var lo na lo awm leh sia a lo awk bawk sia inrinni zan a nia dawn a inrinni a nia kal leh ka rem dawn lo ka hria tikhan a pahnih khan ka thirh chho ta a chungte chu mi min hriat sak ve vek kha nia chutiang anga Mahni duhna sang deuh an awm tawh hi chuan tha te lo tho ve deuh ni se ka ni ang chu. Mahse kha kan ti ve nawk nawk a. A engemaw a pui pui mi duh loh ti chi deuh hi ka nia kei hi chu hrim hrim a na. A thlak ang reng. Khatiang ang khan ka hriselna te hi Pathianin min pek a ni tih hi ka hria. Ani. Ka ti ve nawk nawk aw. Ani ti leh daih la zuk leh hmuam vel hian i insum ve deuh nga tiraw i ti leh i ti em? Aw hei hi chu hei mei hi ka zui miah lo chu ni lo. Ka pa thu awmah chuan Mama kum 15 i pum hlum hma chu mai chu miah suh aw tia. An kan ti ve fai ta ni kum 15 ka liam hnuah khan. Mahse ka zu rei lo a. Kum an kum sawm eng zah nge ka zuk tawh lo. Tin kuhva sah dah tui bur tih hi ka khawih miah lo a. Tiang lampang chi chu a sawm tel deuh a han engmah ka khawih lo hrim hrim ta maw? Khawih ila chu ka thi hial tawh ang. Mei te hi ta ni ila chuan. Ruih theih thil nge zuk leh hmuam ang chi velah. Vawng ve thap mai kha lamah kha chuan thingpui hi chu ka inah thingpui pawh ka heh vak alo aniang hei ka fanu pawh ka pa chu zawh phawt lo chuan siam kep ngawt chi ni lo ni ti deuh ziah. Chutiang chi chu ka nia. Ani chu thalai te pawh kan entawn ruih theih thil zuk leh hmuam ang chi velah pawh entawn ka entawn tlak tak chu ni dawn ni chu. Ti mawlh rawh se hei hi chu a that zia hi ka hre ve maw ka sawi ve ngam. Insuk hram hram zawh se thalai ho chu. A tha khawp mai. Chuan environment lampangah te hian hei nasa takin hmai la tih te eng nge inkhawm mi te atang te kan lo hria hei te hi eng nge a ngaihthlak theih dawn em hmalak ang chi vel dan ang chi te hi. Ngaihthlak theih tho ve mi mit hmuh vek a nia heng te hi chu maw van tlang a kal sawi hmuh vek a. Ka sawi lo pawn sawi dawn chuan sawi thei viau in ka ring a hlawm a mahse kawpna thil a nia. Ka ka tih channa hi sang hnih hma 68 kum vel bawr kha min ka ti ta, ka bul tan deuh nai chu. Tin 2000 den chen kha ka thinlungah hian a awm lian khawp mai a. Kum 2000 en her chhuah chuan eng emaw tal hi 2000 hriat reng nan thang thar ten sihpa tlang a awm pawh a kal ten an hmuh theih a. Tih kha ka rilru a rawn awm a ni ka bul tan naah chuan. Mawng lung te kha ka phun ta maw ka ti ka tia khuaah hian. Mahse hei hmun pawimawh ah te kan hmang chho ta zel a, kan khaw chungchang ami te pawh eng emaw hi chu hmuh tur a la awm a. Aw lawk aw, chumi hma chu ka lo pawt chan lawk ang chu aw. Thing thing vel hi enzah bawr vel ngei phun ang. Zawng zawng hi chu a awm ve ania, kung zaruk bawr vel niin kan hria a, mahse zali vel hi nung ang em aw puitling hi chu. Aw a nih chu, e i thawk ropui hle mai. Zawh takah chuan harsa deuh mai lai chu mahni sum ania, mahni thahrui ania, sawrkar kan phut miah lo ta. Aw aw aw. Tha chantir velah khaw hnawn laiin an bei ta ngat ngat a, han phun mai hi chu nili hminga ah pawh phun teuh thei a, phun te kan neih phei chuan. Mahse enkawl puitlin taka hi erawh chu min an ti ve dawn a ni pawn an hriat lawk tur awmin ka hria. Kum nga chhung, kum li chhung chu ngei ngei, kum nga te pawh aniang, khami chhung chu fur khatah vawi hnih tal an tih fai loh chuan an ti puitling thei lo ang. Chu tak chu harna a nia, hlawhchhamna bul a nia kha kha. Tikhan ka ti ngar ngar a, zun thla te ka va sam fai a, ka vang dawn hnaiah August thla velah te hrui zem leh eng eng emaw kha an ti fai leh a. Tichuan khang kha a insawi takah chuan nak Engtin kan ti ang aw. I release dawn min ka ring a, i pho chhuak dawn tiraw? Aw aw aw. Aw i pho chhuah dawn chuan a thla ngei te saw rawn la ila. Aw. Chuan nang khan i lo bel kual thiam vekin ka ring a. Aw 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 aw. Samin ka ring a maw? A hla lo a hei khua tang te pawh a lak theih mawlh mawlh thei ania bung tih te, tawm zir tih te. Thil chi hrang hrang kha chung te pawh chu thlalak te pawh kha han tel ta hlawm sela eng eng emaw kha. Pathian pawh awm ve i thu leh hla te kha ngaihthlak a nuam deuh ang a midang tana te kha ti rilru deuh a. Aw aw aw. Yeah. Tan eng emaw ang te kha. Chutiang vel chu a kalphung deuh chu a ni. Tichuan khang vel te kha YMA day khan chun Nichin a ka sawi tawh kha. Aw. Khan sawi mawi chu min rawn hlan. Awm a daih nia. Aw. Deuh te kha. A sarkar te pawh a lo lawm ve ania nge. Eh chu chu. Environment lamah chuan kha kha a ni tlangpui deuh ve a. Eh a nih chu eh khawtlang Mahni khawtlang tan chuan mi hlu tawp khawk i ni dawn tih chu a chiang reng mai. A chhan chu tam tak hi chuan hetiang tihna chang te hi kan hre lo a, tun ang chi ang velah hei thangthar ang chi ang velin tihna chang mahni thu a han tihna chang hi tu vak mah hian kan la hre lem lo a, a pawl ang zel a, thingphun pawh a pawl ang zel, engkim pawl ang zel nang chu nangmahin e hmai lo la a, thalai te hian entawn nangmah entawn tura kan van ngah dawn tak em ka inkawmna atang ringawt pawh hian maw e tan chuan min hlu tawp khawk i ni dawn tih a chiang reng mai. Ngaihdan fel belh hlek duh ka nei khalaiah khan sorkar Sorkar hriatah pawh ni ta che. Ti lam atang ten sum a nuaih tel hi vawi ang zang en rawn tih chhuah ang. Mahse kawng dung a en rawh. In tlak tak tak thingpui tling a awm thei lo tiraw vang lutuk tiraw. A dik khawp mai chu chu. Khalai taka ka sawi duhna chhan chu hei hi a ni. Tikhan kei pawhin kan ti lep lep ta. Ka kum kha uangpui ni lo sela ka thawh tawhna lamah chuan sorkar aiin ka ti puitling tha zawk. I rin zawng a ni em aw? A dik ang. Chulai taka ka sawi chhuah duh ang chu sorkar pawh hian mimal hnenah hian kung sawm tinung puitling chu cheng chu ti zat pek an ni ang ti ta sela khawtinah intan hriat ila chu Zoram chu kan ti ngaw khup ang rei lo te ah tih hi ka hmuh dan a ni. Um a dik khawp mai chu chu. Aw. Um phun a Nuai engemaw zat a nuai sawmriat te an rawn ti chhuak a nia maw ngaihtuah la. Khang ang ang seng lo khanin kan ram hi chu kan sawm em em ringawt ang. A dik khawp mai chu chu. Khan chu. A rin ve te ka duh sin hei. Phun ringawt a enkawl leh si lo hi engmah hi. Aw a phun lam chu kan phun sum kha kan la zo a, a ral leh vek a. Um a enkawl lampang hi hma kan lak leh si lo chuan thing pawh phun ringawt mai la a than len tur chuan a fai a enkawl ngun hi a ngai a lo ngai em a thlai pawh ah kan thlawh ah hlo te pawh kan thlawh miau loh chuan thlai pawh puitling thei lo a khati ang chiah ang khan ngai la maw sihfa ah chuan hnawtchi nei tha dawn hle mai chuan eng nge nangmah a eng nge sawi duh ang chi ang te leh engmaw ngaih pawimawh ang chi ang nge kan channel lo ngaithla tu te tana pawimawh tur awm ang ngaih hriat te sawi tur te i nei em? Nei e nei ve e a. Aw aw an sawi la. Bawk lam te pawh hnai tur a ngai tai la. Aw. A pawimawh hmasa berah chuan Pathianina ram min pek leh hnam min pekah hian kan ram hi kan ta ni tih hre chiang ila mipui hian. Aw aw. Mizo kan nih hi khawvel awm chhunga Pathiana rin tura min pek a ni tih hi hria ila duat bawk ila, chawi sang thiam bawk ila, hnam dang it lo bawk ila. Aw aw. Chuan mi in lehkha eng pawh va zirin khawiah pawh va kal sela kan culture, kan hnam kalphung lam zawng hi chuan tumah hian hna pawh va thawk lo sela ka duh a, ka chah MLA te pawh hian ai upa zah thiam hnam kan nih te, thu duh lohna avanga awmkhawm kan nih te, a ti theitu zawk te rinchhana mi rethei nung kan nih te hi kan sorkar hnathawk leh MLA rual te pawh khuan theihnghilh miah lo sela ka duh a. Tichuan, heng kan environment lo chhe tur siam thatna kawngah mahnina kan ti thei lo a kan phun emaw, kan ti dam thei lo a nih pawhin a ti chhetu ah hi chuan tang lo hram ila tih te hi Mizo mipuite hi ka chah duh mawlh mawlh a ni. A hlu khawp mai aw. A hei vawiin a inkawmna hun tha tak mai min siam sa kan lawm lutuk aw. E, kei pawh ka lawm e, lawm lutuk e.